Ole men clear tu zong te chi bai ve ko le kaming chu KVLLiana nia government Durtlang high school a zirte tu kani tuna hian set class 9 mathematics ami kha kan lo zir don anga tun chuma chuan exercise 2.1 na kan lo en don ani question te kha amal malin kan chokanga om ziate kan soibukanga chumi mang chon nakina an puidang te so kan tum ve don nia question number 1 na chuan define a set, give 3 examples of set ti kha ania kha abua khan kan hmonga set chu nge ni tin mea set chu a set is well defined collection of object tiang te poken soila atok me thil inge ni ti kan shet soi chian fak inge ni au omdan inge ni ti soi chian na fak omaka set chu ne mea thil hriat chian lo atam zong po hriat lawang chi te khatiang thil vek lu tu kang chi mo thil chiang lo lu tu kang kha set ta hian atel thelo ani example a chuan antinan natural number less than 10 natural number som ai tlem hanti te mo natural number ti ringo chuan a chiang lo ani natural number less than 10 hanti te students of your school ti te numbers of teachers in your school hantiang chi te kha set a chuan a huam thei don ta ni question number 2 sub number 1 a chuan the collection of all students in your school ti ni a khi set a niem kan ti chuan ani ni a chan chu school a no pangza khi chu a chiang ani school a no pangza chu chiang a chiar thei po ni a chuwang chuan set ani number 2 na the collection of rich person in Mizoram ti ni a khi set a niam atia set kha chu thil azat po chiang tur kha ni a mase rich person an ti ringot khi chuanin Mizoram mi hosa te han ti ringot kha chu a chiang lo ni khoi chin nge hosa kan tia khoi chin nge re thei kan ti kha a criteria kha a chiang lo riaw ani chuwang chuan khi chu set ani lo ani no kan tiang pathumna chuan the collection of all natural number less than 50 natural number somnga hnuailam natural number chu exactly in tran one train trana somnga hnuailam le chun li ko thleng ani le me a chu azat po chiang ani tro khatiang kha chu set ani mo yes kan tiang answer a adot le en leila the collection of various kinds of triangles triangle te chu zat kan sia triangle chi sang kha tam lo ni mo right triangle te isosceles triangle te equivalent triangle te khatiang khan awma khang kha chu azat a chian awang yes set anni the collection of all even integers tin ya integer zong po ni lawa even chau ani mo even tiom te lawang khan yes kan tiang then adang le chuan the collection of all the days of week beginning with the letter S kar khatan ni ming ho te kha a ming bula S om tel Sunday ti te Saturday ti te ho kha mo khatiang kha chu azat a chiang ani chuwang chuan kha set ani yes kan ti leang answer a sub number 7 a collection of most dangerous animals of the world ania KVLLiana ran sala berte antir ngachon a khoi nge ran sala kan ti chin a pokhai nang lo mai thei mo chuwang chuan khi chu a chiang lo ani chuwang chu set ani lo ani no kan da don ani a team of 11 best hockey players of India rama hockey players team a enge best 11 te 11 best hockey players te anti runga chu tha ber som pakhat te kha a chiang lo ni mo than khatiang tu nge an ming soi ngal thei lo chiang lo ania chuwang chuan khi chu set ani thei lo chuan the collection of 5 most talented writers in Aizola lekha ziak mi khatiang talent nei tha mi panga te an ti ringot pokhi chiang lo ani
mo talen nei thaber mi panga han ti ringot me kha chu tha kan ti jong po khaloi nang lo mai the chuan he po hi set ni thelo no kan tiang te chuan the collection of questions in this chapter he chapter a question te la khom khi chu question am zat po kan sia kan share vek thea chuan yes ani hang kha lo hrele tai la thaw me adot le chuan question number 3 lo enila let a equal to 1 4 7 10 13 16 insert the appropriate symbol or in the blank space tini a sub number 1 a 13a 2 a 20a 3 a 10a 4 a 7 hey ahemi a blank dot a zel kianin ada kha tura kha da tura nia a in hei hit luka khimi mangkhian le answer kan logic do nanga answer kan zia dan tur chu hian kan lakaya nga tami ho hi 13 hi enge ni 13 chu a jing mi hi ni tro a a hian hei om tel ni 13 chu wang chuan 13 mi tur chu belongs to kandang mo atot le hian 20 nia 20 chu tan om lo not belongs to kan da le me pathum na chuan 10 ania 10 chu hei heta hi om tro chuwang chuan belongs to kan dang 7 4 and 7 hi ta hi om chuwang chuan belongs to kan da le me ang 4 po hei ta hi oma 0 om le a 0 ki chu om lo ani ta hian 1 a train en chan chuwang chuan 20 le 0 hi not belongs to a tin kan da don ani question number 4 lo en leila question number 4 a chon thian in jeka write the following sets in roster form tini roster form in jiakang set number 1 is a equal to set of all even positive integers less than 9 tini chu kan jia dan tur chu a equal to 2 4 6 8 tini achan chu integers number even positive chu 1 a train in chana even ani chuan 2 a train in chana number kop kim pakwa ai tlem mo plus number a pakwa ai tlem number kop kim chu 2 4 6 8 kini sub number 2 in leila b equal to set of all natural numbers which divide 84 natural number somriat le pali sem thei tu zong kha ne me a b equal to kan tianga kan sia ka nga suriat li sem thei tu ho zong kan jiak don ani hei heng ho hin ni pakhatin riat li sem the pani pon sem the pathum pon sem the pali te paruk te pasari te som pani som pali ni khat ni riat li ni ama le mai ein sem thei don a voi khadani himi thank you alo nia sub number 3 c equal to set of all prime factor of 210 tini prime factor tini chu chung te chu eng tenge tu na lo enila c equal to prime factor te chu 2 te 3 te 5 te 7 te kimi aken kan share tur chu prime number ni bok zani som sem thei tu bok si kha da turania prime number kan ti chu ama le pakhat chau in sem thei tu om si kha ania 2 chu eng number dang mai na sem thei lo 1 le 2 chau in 3 po 1 le 3 chau in 5 po 1 le 5 chau in ama le 1 chau in sem thei tu no mani chu ma se zani som sem thei ni bok si khi khang hawa khan prime number hetianga jon prime number khatian in han jiak chok photanga prime number in je chu hawa khan khoi hian nga zani som sem thei ti kha je chu mai tur ani tiang jong khan chu tur ani dina set of all multiples of 7 less than 50 kimi ve thung chu pasari mun kan tiang chu multiples of 7 ani chuan less than 50 pasari mun khat pasari win ni ti han
kan ziak thei da ne chu som nga hnuai lam ti ni som nga hnuai lam ni chen li kwa thleng om thenga mo ti chuan chung ti chu pasari sompali ni khat ni ria thum nga li ni li kwa kha alo ni le mei ta question number 5 a chuan sub number 5 question number 4 sub number 5 a chuan E equal to set of all letters in the word mathematics ti ni mathematics ti a khian E ina elements tur ta chu enge hitianga khian kan hriat tur chu a number a elements te khi ama khi lak non lo tur ani m te khi om double a khatiang om double kha lak non lowa a chi sang sang te khi lak mai tur ani heta chuan E equal to kan tia m a t h e heta m he a in to thing kan la phenga m he la om double che khan lak non ngai to lowa chuan a om to t om to chuan I c s kan ti meng khang ho kha elements sur te kha anlo ni ta ni sub number 6 na chuan f equal to set of all letters in the word appropriate ti ni a khipo khi hetiang hian helaya f equal to f elements sur te kan je do na khan a in to then la pheila ma se horop om non ho khala tel lawila lanon lawila a p p double nei lak non ngai lo r a p p double nal kan lanon lawanga r o heta p om non le r om non le I a lo om non le t e ka tiang khan hi f roster form kan zia don chuan kiti khi alon don tani sub number 7 na chon g equal to set of all months of the year each having 30 days tinia kum khachunga tha sang sang te tha om sang sanga ni som thum nei ho ha ani tha khata ni som thum om na ho zong kha eng eng tinge ha kha kan ziak mai don ta ti chuan chung ho ti chu April June September November question kha ni som thum pakhat om zong ti te pon adang lam theng chu 31 days te pon om thenga 28 days om te po kha om thei pokang question number 4 sub number 8 na chuan h equal to x such that x is an integer and minus 5 is less than x is and x is less than 9 tinia chumim je chu integer number minus 5i lian 9i te si ania chung te chu heng te ni ta ni minus 5i lian ne chuan hi kilometer ki kan hriat tur chu tilai hianin antina number line khathian alom ta ni tan 0 ma helama 1 2 3 4 plus number clear kaum ta ni minus number hi veilam panga hena kalta tian local ta ti chuan minus 5i a lian x kha minus 5i lian ani khan hei helam pang ading lam panga piang hi liana minus 5i lian chu hei hela hian minus 5 khom ta 5i lian chu minus 4 hi ni ta ni chu tiang bokin 9i te x kha 9i te ni ta 9i te ni chon 8 thleng kilo ni lemi ta veilam panga piang hi atea dinglama mi zela kha number kan je ka khan alian ani tikha setaila number in dot kan je ka khian 4 sub number 9 na chuan x equal to x such that x is a positive integer and x square is less than 50 integer number te kha integers number positive ani chuan 1 train 1 2 3 4 5 khang ho khan me integers number chumo positive integers ani chuan chuta chuan a square te somnga ayate atini square zela kha x square zela kha x kha positive integers ania x square ani chuan khami
number ho kha 1 2 3 4 5 ho kha a square zel kha som nga ai te ani chuan heng ho hi an lon don ta ni 1 square to 1 nia 2 square po 4 nia 3 square to 9 nia 4 to 16 5 to 25 6 to 36 7 to 49 8 ta kha chuan 50 pel to don mo 50 ai tlem chi chu ki ti chin ki ani tomna bera chuan sub number 10 a chuan y equal to x that x belongs to n kha kan sui tong khan natural number tenani set of natural numbers mo natural number ani he x ti chuan x is neither prime nor composite atitani khang ho kha zia chua tur atitani chu chung ho chu eng tenge nyang kan ti chuan pakhat chau hi ni ete pakhat chau ani hey neither prime nor composite ania prime ni lo composite po ni bok lo khangai ta chuan heta he kan soi fe du lo ka chu prime number chu factor pani ama le 1 ama le ma baka 1 bak sem thei tu me lo kha prime number kan tia composite number ve thung chu sem thei tu pani ai tam khan ve le thung sia chu tia ni chuanin khatiang number prime number po ni lo mo composite number po ni lo kha chu awm vak to lo ni chung ho jeng me chat 1 che hiom mani hen tinan prime number kha logic chok te la 2 3 5 7 11 13 17 te kan logic pheita ni mo 31 theng logic te la chung ho wa te chuanin hey 2 te chu I 2 te chu pani composite number ani em han ti te la ani lo ta ni more than 2 factors nei khan ni lawa khatiang khan chuti line prime number po ni lo composite number po ni lo khachu tla hianin 1 pak hi om lo ni mo composite number po ni lo prime number po ni lo ki 1 chi khi aw mani question number 5 na tu na lo enila sub hang te hi set builder form in da turani question number 5 na chu set builder form da turania sub number 1 na chon a equal to 3 6 9 12 15 18 tenia khing te khi enge niang le tikhian en wang taila set builder form kan zia don chuan a equal to x that x is khatlai kha chu x that x is ti lai kha ziang nge turania maro chu ti lai hi enge ni ti hi kan chhut ma sang pathum vai khat pathum vai ni paruk pathum mun ni mer ta ta ni chu ma pathum mun mi ve kan ni avai khat avai ni avai thum avai le vai nga vai ruk pathum vai ruk thlenga ni chu wang chuan pathum mun ni hi tingan zia kang chu eng tin nge kan ziang kan ti chuan ti hian kan zia kang a equal to x that x equal to 3n 3n kan ti chuan 3 le n hi pun tir tur tina mo 3n ani chuan n chu 3 ne pun tir dona n chu nge ni natural n belongs to natural number n belongs to natural number and natural number so enga za ta thing eta 1 atanga 1 less than or equal to kan ti wangin 1 hi tel ta ni 1 atela chuan het line less than or equal to 6 thleng a han neta 6 na thleng in tina ni hey 1 2 3 4 5 6 hey hi pathumin kan puntir vek don ta ni pathum vai khat pathum mo helai number hi 1 atanga 60 na khan hei tihian kan ziak mai nga natural number khan eta hey
paruk pakwa som pani som panga som le pariat mo kha kha lo ni cheta chuwang chuan ti hian 3n entinan palimhun ani chon 4n ani le me a panga ni pun 5n khatiang khanin puntir shimshim ang che kho chu ti hian zia me thin tur ani pangana sub number 2 na chuan b equal to 2 4 8 16 32 ti ni a king te khi pahni hmun an ti do ni la pahni vai khat pahni vai ni pahni vai thum ni tur khi diktat lo ni chutin chuan pahni power 1 pahni power 2 pahni power 3 pahni power 4 khati zong khana kal ni ti khi kan chu chuak photanga ti chuan kan zia dan tur chu ti hian lo in don ta ni b equal to x such that x equal to 2 to the power n kan tiang ti chuan chu n a chu enge ni natural number mo natural number kan tiang n belongs to natural number and 1 less than or equal to n kan ti hian 1 hi vatel ta ni less than or equal to ni wangin ti chuan or less than or equal to 5 ti hian 5 I claim ani ama se 5 telin ti na ni ta ni entina hemi symbol hi kan han chon ti point kan jek theita hemi symbol hi ka man don chuan achung le me hian 6 ka zia kang mo 6 khite ka zia khian panga thleng khi kala thau don te na ni panga thau kala anga maru chu hemi symbol zo khi ka man chuan 5 ting ka zia kang kha kha athu mun reng thau ani ta ni hang te pokha settle tai la thaw me sub number 3 na chon c equal to 1 by 2 2 by 3 3 by 4 4 by 5 5 by 6 6 by 7 khi han in chiang tai la achung khi 1 2 3 4 5 6 ania anoi lampang ve thung chu 2 3 4 5 6 7 king khi aloin ta king khi set builder forming kan je don chuan ti hian aloin don ta ni hey c equal to x such that x equal to achung lampang khi n plus 1 n chu enge natural number chu 1 a train in chana mo 1 ase noi lama chon pakhatin tam zel ni hei kan n chuan n plus 1 ani ta ti chuan hei hi 1 a tanga in chan tu ne wakhan 1 is less than or equal to kha mangta a ti chuan n ani ta 1 hi volatile ta ne chuan heta point 6 na thlengkal tur khan less than or equal to bok kha mangta ti chuan hei hi helai n ti a po hian hetiang symbol hi kan du chuan kan mang theya seta hian hetiat thai zum chho v let ling ang deuh ni chumo khatiang ho kha v tung chho zong a je kang hi n ti na tho ania ti po hian kan jek the ni kan du chuan heti lai po hi 1 less than or equal to n less than 7 po kan ti the ni 7 I claim ni chuan 6 kha ni don tho ti na ani sub number 4 na chuan d equal to 5 25 125 625 ti lom leta enge niang o ti kha kan zia mai kan ngai to lenga 5 ania adot le chu 25 ni chuan panga square ania 125 ni le chuan panga voi thum panga hlir voi thum input te ania 625 chu panga hlir voi li ni le to ni chuti ni chuan a power khi atam chhotol tol ti na nia hi answer chu lo don ta ni 5 to the power n ama saber mi ga chuan power 1 adot na power 2 power 3 power 4 khati khana kalti na nia 4 na thlenga kalti na ni chuti chuan natural number in hetlai a power hi nianga chuan 1 atanga 4 ti na khan 1 is less than or equal to n less than or equal to 4 hitiang khian ziaktur alo ni ta ni pangana chuan e equal to January June July tinia January te June te July te hi enge kan thiasana tu ne ang kan ti chuan an bulzel ki ze ne inchana ni ti kan hmuwa mo an dang lam bik deuh na chu ze li ne inchana ni ti hi kan hmuwa chu
equal to x such that x is a month of a year beginning with letter J tin kan ziak thei tamai ani parukna chon f equal to 1 4 9 16 25 36 tinia khi number hey 1 oma 1 to square ma se 1 tho nia a dot 2 2 kha square se 4 ania dot le kha 3 a square chon chuwang chon natural number square leran ni square of natural numbers ani ti hi alo lang ta chuwang chon tiang kan zia kang f equal to x such that x is a square of a natural number a top na tur kha omlo ni dot ane wangin top om chon square of natural numbers kan ti topang kan du chon ti hian kan ziak thei boka square of natural numbers tel hen x such that x equal to n square n belongs to n a khoi zo zo pokhen jekila adika pom ani sub number 7 a chuan g equal to 1 2 3 6 7 14 21 42 tenia king number te khi engami nge niang han ti tela number pa ngai anga kaldonin 4 te om lawa 5 te om lawa 8 te pom lo ti khian ani le boxia chuti ni chuan khi number khi enge ni kan ti chuan hi alo ni don ta ni answer to chu 42 sem thei tu natural number te ni one train in trana natural number ania marachu natural number a khan an vai la lawin 42 divide thei tu ho zong ane wangin g equal to x such that x is a natural number which divide 42 tin inject ta ni so wan kan zia ma khan enge ni ti kha uluk tak kan chut ma sak zel kha angai ni ti kha shela thome